naute karuk chaw opa chu tui thiang hlima baptisma achan laiin a boral Romania rama orthodox ko ran pui thiam pakhat chuan naute baptisma achan tir nuwa vanduai thlak takin a thi ti hriatani orthodox ko ran te hian in hnim phum ngatin nau sen te po baptisma an chan tir thin tian soya naute hi karuk chaw opa ni in orthodox pui thiam chuan tuya saruakin voithum ngot mai azuk nima ahnu dewa athok aboya wangin thotran ni khan damdo ina da lu anitani mase vandoi thak takin naute chu darka reilo te nuwa aboral zuya autopsy result atanga alandanin achu apa tui atling ti mu chhuwa ani nge bok he thina thlenga wang hian orthodox church in baptisma akalpui dan chu herdang lam ni se ti mitam takin andu thu an au chu pui ngal boka ningani thleng khan orthodox sa kho serle sang kalpui dan thak dang lam du tu mi singa sang rukzet chuan online atangin petition an sign to ani Romania rama hian orthodox an tam le a za somria zet chu orthodox sa kho zui tu te an ni nge ni he ko ran hian baptisma chu an ngai poimo le a in nei ni nen an ngai ro pui dan ain ang reng ani Romania rama orthodox church hi in zirtir na mun poimo ber pakhat ani a mitam takin ko shanti dan chu an zom tha em vek mai ani he nau sen thina chungchang hi prosecutor te chuan chui zui ngalin sosiawa noden khopuya pui thiam che dan chu an thli thlai mek ti an soibok Remkim Optical Zion Street Dolis Cafe chunga mitlam har sat nei tan engtik lai puin athlonin imit kan chek sak thei chia tarmit frame chi sang classic atanga tun lai ber kan nei reng boke glass quality chi sang du thlan tur kan kol reng boka power changai chi porang takin kan cha sak zung the special discount pek ne kani khovel moina le ro puina te fiale fai takai mu hi kan du thu sam ani Hmeichhia thom no in thak a bihthlak laiin Ceiling Atangin A Tla hlau achema hrim pamaksak Brian Anthony Jo chu Virginia Gym pakhat ceiling chunga tangin Hmeichhia thom no in thak lai a bihthlak na lama ceiling fit soma sanga tangin atla pal hlau ti hriat tani a gym chhuat a thlen thlak vele ana nge na lo ti zo ai chuan Hmeichhia thin rim pung khom chuan police te an lo thlen ma lo zong an lo hual thap mai ani Brian Anthony Jo atlak na mun hi Virginia Stanford online fitness Hmeichhia locker room ma ni in he thil thlen hun hi January ni somthum inrin ni dar khat le minute som panga vel kha ani thu an saya atlak na ceiling san zong hi fit som lai ni in atlak lai hian Hmeichhia pakhat thom no in thak mek room chunga lo om chunga kher atla tha a hliam atur lo hlau ni in an soibok Stafford County Sheriff Office lamin he thil thleng dang dai tak hi Facebook lama tar langin he mi sual Hmeichhia bihthlak ching hi a hnuaia Hmeichhia pakhat lo om chunga atla a chumi hnu chuan police te hne na hriat tirani ti in an tar lang nge ni he thil thlen laia midang lo om ve te soidanin Jo Hmeichhia tlak khumero damdo in lu ngai khop chuan analo tian soya a Hmeichhia puite ero an thin rim le ti police report chuan atar lang ani